ngai thatu te chibai vek ule tun chuma chuan in thahna case tangda em a chobul takpo mi pathum inkara mangaina diklo wanga thleng kan thlir hodona he thil thlenna hmun hi kan India ram chung ni in hetiang anga thihna rapthlak hi chu khoi hmuna po athleng tam om lave a chanchin kan soiber tor ni raj go war hi TV lama thokni in company pakha synergy etlap sana thok chena ni a an headquarters po hi Mumbai a om nge ani ti chuan ni raj hi kumsang ni pariat hmelțha khan thia chhar ni in hetia a thi hian mi pahni Navy officer Zero Mathiwali actress Maria Susai Raj te chu pui khoitu an ni thu ba ka an pahni hian ni raj thihna tur rong taka duang tu an ni thu investigator te chuan an chui chuak tatlat maya ma se Maria ero chuan chung an puna te chu thudik ani lo thu a soithung ti chuan he khisa hian enge thleng tak tak anga tunge mo phurtu tak tak chu ni ta ang ti tile eng information nge an thup ti te I han thler hodon ti ang ole khovela hian in thana chi sang sang hi a hlor hle maya ma se tiril fana min ti shom ngoi chi te hi chu a thleng zen zen lo mai thei amai ro chu ni ro cha thina hi chuan tiril fan hial thein a thina phena hian thil sang sang in phasana te ril ru chetaka in phiana te a in pol nok maya engtin tak nge ni ro chale mare hi anin kungkai engtin nge mathiu hi aron tilve kan thlir hodon ani kumsang ni pariat kum khan actress lar takin abial pa chu hmun za thumla ya chan somin athat mia maya atira he hmelțha hi actress ani theinan Mumbai a base na sang tak nei nakala chutia Bollywood actress lar takni tora ain bo sailai chuan mi pakhatin lo du sakla vian chu pa nen chuan anin ngeina ton ta hle a anwa phe chuan anin kara mangaina lo piang tatlat mai hetia han ngai to chuan in mangaina lam chanchi ni theidon te po in hanlang ma se he chanchin hi mangaina lam ai ma in chanchin ngai nom lo le rapthlak ani loi si ti chuan he kumsang ni pariata thihna rapthlak tak hian mi puitia launa thlenna sai mitin makti le chi a hlo hiala he mai ba ka hian ko ro rel danin soizui a hlo hle boka engtin tak nge he thil hi a thlena ko tin ro rel na dik a perengem I han thlir hozel ti ang tun chuma a chanchin kan soiber tor Niraj Govar hi kumsang khazakwa sumriat patni February ni somni pathuma piang ni in UPia district pakhada changa ronchor chhuak ani a mass communication lama mithiam takni in hei wang hian TV production company Mumbai om synergy etlapsa athok thei hiala he na atho chung hian TV show a hun lai lar ve tak kia a panchvi pasite hetia po akhai pa ber ni hialin he so host to hi Indian actor zingalar Saruk Khan ani nge a hei wang hian he so hi alarin nira chapo alar pha hlea ti chuan hetianga solar tak anei hnu hian nira cha hi TV serial pakhat bo saitu te zinga thlan chhuani vele in he an serial ti chhuat tura hmelțha film changtur la tu bera po ruat ani a chung hun lai chuan Maria Monica Susai Raji Canada lama actress so he audition a hian rontil ve in ani hi Canada lama po film lama nu ma lo nei be nol to ani a ma se Bollywood lama ron zwan kai adu awangin he audition a hian aron tel ve alo ni hetia Canada lama tanga aron chwatir hian Maria hian be sin sang tak nein Mumbai hi aron pana ma se atum angle abi se angot chuan ma son theitlat lo mai atiro changa hanlar hloi thei ani taklawa chuan he serial atana audition nei tur hian aron in lan ve taringot maya chumi tum chu niraj nena anin hmu masak ber na ni in niraj hian Maria e a hmu tir phata chang hian azuni na hi ti ila kan se sol om lave ave ngalin adu ngal ema tin niraj chu he serial atana mi poimo takani awangin Maria phone number ne chu atan chuan harsalem lo bok nen anin bichen ta chu ani maya Maria po hian niraj chu a be thawe hle ni ngei turani atira chuan na chungchang chu an soiber ani china ma se ni tin maya anin biak nu chuan an har sanate anin shia sakzel ba ka anin hnai sot le a amai ro chu Maria chuan hindi tong ala thiam tok la awangin he seriala changtur po hian atlin lo na chan chu asang hle maya chuti lai ni ro cha chuan atlin theina lam chu tiam sak theilo ma se be dong lawa abi chuan an tho tur om tok ero mu sak nge in tiam thunga chutiang chuan Maria tan po Mumbai khopuya tu ma shat lo la ya mi poimo tak mai ne ra cha a film chanchin konga pui thei tu tur a hmu chu alom viau nge yang le ma se hetia ni ra chane na anin biak tir hian
Marei hian ngai zong anei ti ero a hrilh du lo thunga a chan po ni rapthlaka tlak tlum lo a hlo wang te po ani mai theya ma se anin biak ri hnu le anin biak thuk tel tel hnu chuan Marei chuan ngai zong anei thu chu ni raptha chu a hrilh ta nge a ti chuan he angai zong hi Navy Lieutenant Jerome Matthew ani in a promotion hmu lom na chu chaina lama lom sak ani dona ma se abial no ber Marei chuan zanrei tak tak thleng ni raptha abiak thina wangin anin kar chu a ring hlel tatlat mai a hnuwa Marei na soile dan chuan Jerome chu ni raptha nena anin kara chuan lo inrol to lo tura a hrilh thu ba ka Jerome nen po a anin ho pha fo thu a soya ma se Marei tan chuan ni raptha chu a poimu ema abel se na sang tak a thlen theina ni raptha chu amomo ani ber he mai ba ka Marei chuan ni raptha nena anin ton na chu anuna thil thleng poimo tak angin angai hial boka ti chuan kumsang ni pariat march tharon in her chuakin ni sana ni raptha thian paruk ta zinga tilve chuan police hena ni raptha chuan he mi thla kumsang ni pariat hian Marei nena in hmu an tum thu a hrilh ni na soya hetia a soi hnu hian Marei le ni raptha te hi in hmu ta fawin Marei chuan ngai zong anei reng ti a thei ngil ni ngei tur ani ni raptha chuan aril ru api ve viau ni na langa a hnu a phe chuan in hnai zol tel telin Marei na tur po chu ni raptha chuan a thei angin a zon pui zela ma se Canada lama tang de ya local ani bok nen a hindi man chu a that tok lo ema wangin ni raptha po hian a beidon pui lek lek hial thina ma se Marei chu a du le a hmangai ema wangin atan chuan audition remchang a zon hmu sak ve zela hetia nga anin chui zel na hi Marei belpa Jerome tan chuan alom om vak lo ngeyang ti chuan police tamin an chui hnuwa Marei le Jerome phone anin biak na chuan Marei chuan ni raptha chu a thopui mai ani thu soya ma se hemi hnu hian Marei vek chuan a belpa hnena chuan ni raptha chuan a du thu le a zona wai thu a soile thong he thu Maria in a soina chan hi chi sang sang ani theya Marei chuan a belpa in ni raptha hi thik sei ati bang po ani theya ma se he ba ka hian atak sali a hmel chuan wanga hetiang ti te po hi ani ve thei tho mai ma se Maria in atir lama aril rupot angkha ani tatlat lo ni raptha nena anin kar chu a in hnai tel tel awangin atopa apartment na ni engemaw za chhawng ava fin hial bok ani mei ni khat ron in her chuakin ni raptha chuan Marei chu a thian te hnena in hmel hriat tir ta nge a thian te zinga hian ni sana le Deepak Kumar te po tel ve in a thian te chuan ni raptha chu a bial nu thar nen engwanga cheng tun nge ti te an zo chuan ni raptha chuan Marei chuan omna mai tur a hmula awanga a hne na ron om ani thu in a chang taringota ti chuan hemi hnu ni rei lote a hian Marei chuan Mumbai a tho apartment lo bele in apartment number hi 2011 ani a chutiang chuan a be se lo le tumlok lo takin ni raptha nen hian anin hnai tel tela adu venia soi thei tur ang hianin a khosak pui ati thei ome ma se hei hi aril ruwa alar theina na manro poimo tak ani thei aring tlate po ani ma na ni raptha chau hi chu om se chuan Marei tan po hian ril ru hana tur chu a om tam kher lawang ma se ni raptha chau ni lo Jerome a ma atang dei to a angai zong Bangalore lama tanga a hmangai to le an pahnih hian in nei tura in hual hial ani to a chuti lai mekin ni raptha po chuan Marei le Jerome te in kar chu hri chiang viau ma se Maria ibiak thatle langsar taka adu ziati lan chu a thul phal lawa ma se he hian atan chiat na a thlen pha don ti reng a hri lo me ni thum ani a Maria in ni raptha le a thian te chuan party na hun hlim om tak nein he party a hian ni raptha le Marei te chuan zu an indun ba ka an pahnih chuan nuam ti hmel takin an lam dun boka ni raptha thian ni sana soidan chuan ni raptha le Marei te chuan an party chu atopo ngak man lavin indu hmel taka an chho san thu soya te chuan atopa Marei te pahnih chu hemi zan hian an mudun ta ani hetia hun an man hnu hian Marei chuan raptha chu a hma a zo fo thin chu zot le in engtika nge fun pa nga ya changtu ni na ani ve ang ti in a zot le a chuta ni raptha chuan audition a ati thatok lo thu shil du lem lavin engema bera chuan ala chan ve tur thu chau a shil thung atuk mei ni lia ni raptha te chen ho chu anin hmu khom na thin thingpui dor pakhat Balaji Telefilms office bola in mukhomin heta hian ni raptha chuan Marei nena anin kar chu a thiat nai te an ni bok nen a shil ta hloma he thu a sei zon hu hian Marei chu an cholna chuan ron kal ve in ni raptha hnena chuan a hma a zona tho chu a ron zot le a ni raptha chuan Marei chu lungai lo tur le a rol tur chu ala hmu tur thu chu la shil thovin a soi zo rol chuan phone call la turin a kal san zuita a
chuta tang chuan Maria chuan nira cha hian do ta shil ani a ring tatlat mai chu ba ka nira cha thian de chu an ngai dan te zot ve bok ma se ani lam chuan thil an she thui lem lo bok nen adu ang chana po chu an pe thei ta lo ani ti chuan chumi zana Maria ho tur chu a hmela po alung oi lo ti a she thei hiala atu ka lo thlen chuan nira chale Maria ti chu anin how the sa in himini hian nira cha chuan a thian pa ni sana chu a in cha bia dila a hnuwa nira cha chuan cha bi chu ron pilet le mai in chutia aron pek let lai chuan Maria chu a chapani ti a hmela a she theya hemi zana ni sana a ho po hian Maria le nira cha te chu nira cha apartment a chuan la omrengin a hnena Maria chuan nira cha hian zebruk anei nia angai thule film an chan dura chuan rol anei po arin lo thu lo soya chuta ani chuan Maria chu thuron lo pe in nira cha chu a mai chana ngei zot fia turin a shilta a ma se Maria hian he a thuron hi a bo zui nge ti chu kan soi thei ta che alo ani chutiang chuan Maria chu Mumbai a thlai ngema sat om beta in apartment po a omna ai thale changtlung zok nira cha chuan a hmu sakta a Maria chuan hunrei zok Mumbai om zela tuma wangin nira chan apartment dang a hmu saka chuan insun chu tumin hetia insun tum hi Maria i chuan nira cha chu puiturin angen ngal boka ti chuan hetia a shil hnu atuk mei ni roka ni san hnena nira cha chuan Maria puitura a kaltur thu a shila ma se hei hi ni sanan a thian pa hnena tanga a chanchin a hriat hnun na ber chu ani tatlat mai mei ni sari zing lamdar som pakhat le chan bia ni sana chuan nira cha phone chu callin Maria in lo la a chuta chuan nira chan a phone chu a apartment a thei ngil thu alo shila hemi hnu hian ni sana hian nira chan ha thona atanga phone call dongin a thian pa chu a omna an hriat lo thu le ama chuan a hriat le hriat lo te anron zo chu mak ati hle maya ani ba ka hian nira cha ka zan chuan ron phone bokin auna pa chu abiak thei lo thu aron shil ve le tlat maya ti chuan hemi zandar som le achan ve vela hian Maria i chuan ni sana chu ba hmuin nira chan a apartment chu zing lamdar khat le achan ve a chwa san thu le a thian dang ti ina kaltur a chwa thu a soi boka ma se ni sana chuan nira cha thian le chu a hriat chian ema wangin Maria ni na chuan tu in berangi a kaltia a han zo chuan Maria i chu a ham haita dewa a mai ro chu a hnoloka chan chhun zamin nira cha kalna tak chu a hriat bik lo thu a soi le ta a hemi hnu atang phei chuan ni sana chu angai a thato lo hle maya atopa topa Maria ni na chuan mi bo report police ne na thelu mai chu rotin police station hnai bira chuan an thian pa bo tho chu an va report ta a mai ro chu police station a an vakal hian Maria chuan thil engemaw aron soi chuak le tatlat mai chuta chuan Maria chuan nira chan phone call adon zin tho police hena chuan shilin chuta ama ron call sek tu po chu a thian de zinga mi ni ina soya ti chuan aron call nun tluk tluk hnuwa nira cha point apartment chu a chwa san thu a soi bok ani kan sei tong khan me ni thum khan nira cha chuan abial no Maria apartment in son pui turin a chhuak kha ani a thil thlen dan chu hetiang hini in alang hemi tlai lam hian Maria pasal hual zero ma chuan abial no chu ron callin anin biak na hian mi pa o chu a hritatlat maya chu vele tungi a ompui tia a han zo chuan Maria chuan tumlo takin nira cha ani thu a hrita thut mai chutia nira chan anupui hual lai mek a ompui ti a hria chuan zero ma chu a thin jim ema chuta Maria chu chwa chalin engwanga nira cha chu aina omnge ani han zo chuan Maria chuan ama chanpui tura a local thole zanje e khama a ho vele mai tur thu a shilba ka thin jim lo turin a han tingot boka ma se zero ma chu ala in beng dai thei me ulo Maria ne na chuan nira cha chu zanje e khama hotir nge nge tura shilnon le in Maria po chuan ati tur thu a shil ve boka amai ro chu anupui hual thu a shil po chu oi zau chi alawin aril ru a boi ta hle maya aum hle hle thei to lo ani ber ti chuan Maria i chu a thil tum chu shil lok mi alo chuan airport lampan ta ngalin nira cha chu a ho nge nge adu lo lutuk thil atung zo kang ti hriat tumin a omna tang chuan Mumbai chu a pantanal nala ti chuan atuk zingkara Maria apartment kongka chu man hmole war taka kik turon omin Maria i mutui lai po chu a har thut maya chuta tu tak chu niang mo ti chung chuan kongkalam chu mong changa pan chet chetin a khuma chuan nira cha po tui takin alo la musiai se ya heta hian Maria in zero ma atiam ang nilavin nira cha chu zanje e hnuwa pawla omzelin an pahnih chuan hun an lo hmang reng mai ti chuan Maria in kongka han hong chu seitur adang ta vek mai le a pasal hwal ngei mai zero ma chu apartment kota chuan lo ding reng to in
ril ru chi ai le boy ti hriat tak hian Maria i chuan enge ron ti atum ti te a han zawta zero mala chu Maria che dan bel awang chuan a thina rim tun to bok nen Maria hnena chuan engwanga ama chu hlau nge ani ti le thil thup aneim ni ti in avin to hle maya Maria i chuan chan po chang man lo zero ma chu in chunga chuan ron lutin bedroom lam chu pan tanga la chuta bedroom kongka chu chui hongin nira cha khuma an thoma wanga lo tho hlim chu awamuta hlul mai le chuti lai mekin nira cha po zero ma hmu awang chuan a zak ve ti hria thei hialin heta tang hian zero ma chuan anupui hual che dan chu aman chiang ta hle ani ti chuan zero ma thin rin mutuk chuan engma se se set lo chuan nira cha chu a be ta ngal mi maya Maria la shiam ti takin alo au chel chul boka zero ma hne na chuan nira cha chu khoi to lo tur le ama zero ma bak a mangai lo thote a han shil thina ma se zero ma thin rim chu dai mai thei ani tlat lo nira cha chu ana thei ang berin asoi sa tamol mol maya chuti lai vek chuan zero ma chuan bedroom chu chho san lukin himi chung hian Maria i chuan nira cha chu tlan chewa turin alo shila ma se nira cha chuan hliam ator na sat to ema wangin a cha chang tha thei to lo chuba ka zero ma chu alo thlen phele wata pangin a hun tha chu a chan ta ani ber ti chuan zero ma chuan nira cha chu rekin a thei to pin a hnek boka chu mai chu la du tok lavin chauka chem chu wala in a topa nira cha chu a chem ken chuan a bit ta mia maya voi khat mai po do tok lavin voi engemaw za chu bi chhun zomin a hliam na sataka wang chuan nira cha po chu a hmuna a boral ta ngal ani hetia a chet nu hian zero ma chu chimia lo chuan enge an ti chhun zomang ti ngai to ni om takin a thungoi taringa ma se mari nen chuan police nena in pe kai chuan ti dan dang zon tumin an ngai to char chara a mai ro chu thil thlen hun hi zingkar ani awangin dor in hon hun chu ngak li in hemi chung hian nira sarwang chu bathroom lama an son ta a hemi nu chawma lamdar som pakhat vela Maria i chu dora kalin chuta chuan bek lian tak pahni le chem lian thatak tak ba ka shui le bed seat te avale nu chuan apartment chu apan le wata hemi nuwa athil ti he chuan ngai thlatu te makti le rap ti a hlo nge yang le Maria ile abel pa zero ma chuan Maria chem le mang chuan nira cha taksa chu chan somin mun za thumla ya an chan som ta a heng te hi polithina khung hlomin chung chu Maria in abom le pahnia chuan a sem dar le a ma se an pahni chuan nira cha taksa peng te chu engtin nge mi hriat lovin an lak chuang te chu an boina ani tatlat mai chuba ka Maria i chu apartment thara in son hlim hlol ani awangin ama polin karla alani boxi lo chumi awang chuan engtin nge nira cha taksa peng te chu an sonang ti chu an ngei to an sa in kar han ho don sila mi in an rin hlel an hlau boxi a amai ro chu a hnuwa a huai sen na song som khomin a thian te kar ho avadil ta top maya chuta chuan chhuan lama a in tharami tur thil thanim de uleka bazar adu thu asoi ta mia bok ani ome te chuan a thian de po chuan no phalve mai in apartment lampan chuan kar chu a khalta a hemi nu hian nira cha tak sapeng an chan som bom an da chu kar hnunga chuan hlangin zero manian chuan nira sarwang chu ti ral dan ngai to in mun hlalam an pan puitanal nala hetia an chhuwa pa hian khonwar tui litar ni le ngalin chumi hnuwa mano lampan chuan anin khal chhun som le a ti chuan an kaltumna an thlen hian tlai lamdar li li achani vel rito in nira cha tak sapeng an da khom chu arem changla ya halral tumin an ram man ngal sok soka hemi hnu hian nira sarwang chu khonwar tui an le hnuwa an halta ani an thil ro man rapthlak tak an zo hnu chuan Maria le zero ma de chu Maria apartment lampana hol in apartment an thlen hian zandar kwale achani vel ani to nge a ti chuan zero ma chu Maria apartment a chuan ombe deuh rangin an pahni thil ti chu midangin an chilawanga in film thei anin jing ni ngei turani chuti lai mekin nira chhne na tanga thu hria tur om tamia lo chu a thian ti le achung te chuan mak an lo ti hle a hetia a hne na tanga darkar somni poli chung chin chang hriat an nei lo awang hian police hne na chuan nira chung te chuan report an thelut ve ta boka ti chuan police lam chuan an thei anga hmala chawin nira cha bodan le chutia engma hnu chhia lawa bo ani dan de chu hria tum chuan rim takin an thokngal char chara heiba ka hian nira cha thian ti po nira cha omna ni thei om te zot bokin chuta chuan nira san a thian no Maria e apartment tanga in son puitura kalatum tho police chu an shilta a chu tak chu police lambing ber song tak lo ni in nira chale Maria e actress hmelțha le chelo tak in zomna chu chui chian an tum le ta a chu mai ni lovin an mi rin hel zinga Maria e chu alang shim bok renga
tichuan police lamin phone call history te le thil hrang an chuin atang chuan Maria ile mi pakhat zero mati chu nira cha botlai chuan anin biakna sathu an hretatlat mai hei ba ka hian nira cha abo atanga anu le thlengin Maria le zero mati hi anin business zolti police chuan an chui chuak boka hei wak hian engi mo thil in thup tak chu a omani ringin police am chuan Maria chu thu zo fia turin an hreng zuita ani hetia thu an zo fia chung hian police lam chuan Maria chu zona kherle mak tak tak an zo na sa hlea chuba ka Niras Grover abo thua hian mo phurtu pakhata an pu boka mase Maria ichuan an puna tile an rin hlna te chu a phana sal he thung amai ro chu police te fin fia na nei chuan thil dang kok dai in Maria te pahnih khan Niras rawang halral tura an phurlai khan Maria chuan Niras phone chu tunge lo call ti hria tuma aban na lama call chu alapala khatia zero man Niras a tha hnu khan Maria chuan abeka Niras phone kha alo call reng shim alo ni a mase chutia call alo la chu rang taka ti to vat anina in police samtan chuan hunrem chang alo ni tlat mai tin Maria in dora kalnana kar hmang tura in sei sei in mun hlataka akal loi si chuan police rin helna atiknget zol so le ngala chu mai ba ka investigation an ti la hian police sam chuan Maria thenom de chu thil omdan an zot fia bi boka chuta chuan a thenom de chuan tlai lamdar thum le dar li chhovela Maria le mi pakhatin bek lian tak pahni kara an da lai an hmu thu an soita a hemi hnu hian Maria chu akar man chungchang an zot le a ani chuan akar man chu a thian pakhat zero mata ni in a soithung maze police min an han chui chian chuan Maria in dot a shilti an re chuak ta boka atira tak chuan Maria hian akar ho chu a thian pakhat jite sa zero ma thian pa ta ani thole dor kalnana a man sak tho asoya mase jite sa chu Navy officer ni in a duty na hmuna dei om thonga amai ro chu Maria chuan jite sa hne na chuan police min zona an zo po lo chan torin ashila mase jite sa hian a hnalama tanga azin koidan filfai taka record omawangin anman chu a hlau chu Maria ta na do soi chu adu talo alo ni hei wang hian Maria puin atira athu soi chu adik lo ni chali in police samte do ta shil chan chu mimal har sana wang ti in a changli a hei ba ka hian kar nei tu dik tak po chu shil ngalin kirana ani thu soita a ti chuan police sampuin thu an zo fiana kirana po chuan Maria in zero maniana bazar na akar ho an dil thole alo phal sak thu asoi ve ta bok ani ti chuan atopa police te voi engemaw za do ta shel hnu le ati boy hnuwa Maria chuan hima a chhuat thei an jing lo ni ngei tur ani police hne na chuan thil om dan chu a shil ta veka chu mai ni lovin nira cha thihna awanga dora chemle amamo tur thil dang a lei thote a soiba ka nira cha taksa an chandar thole ram hnoya an ti ral dan de chu a soita veka hemi hnu hian police sen Maria chu nira cha phone alo man chungchang chu zot le in ani chuan ama bek chunga ada awanga lo lapal ani tho soya hei ba ka hian a thian pakhatin alo kol thole hemi hnu hian nakin lama boina to lo na nira sa phone chu a thian pa hne na apek thote po asoi te boka ti chuan fin fiana le poi khoi tu in puana an hriat nuwa police chuan Maria ngai zong zero ma chu an zong ta ngal char chara van nei thlak takin hunrei po an zon ma in police chuan an man ta hlau mai hei mai ba ka nira cha an thana bul hnaya chuan chem in che kwa se chu an mu chuak ta bok ani hemi nu hian police chuan thil thlen dan chu fel fai taka duangin Mumbai ko rel turin an pita a trail po kom thum chung nei ani hnuwa ko chuan Niras Grover thihna poi khoi tu te shemna chu a chhuata boka ma se hei hian mitin makti a hlotlat mai Maria sa sei ra chu ko chuan thiam lo chandir ma se kum thum chung chautang turin a chung thu a rel saka chuti lain abial pa zero ma thung chu kum som pathum chung tang turin a chung thu a rel sak thung amai ro chu maktak min a shemna tur an pon hnu luka hian Maria chu chho zalen ni in chal chung nen kom thum le ni somli pakhat atang to alo ni a zia chu Maria chu athil ti awangin atang tamia lo ti na ni chu mai ni lovin ko chuan Maria chu tualthahna amo phurtu anga ngai lovin zero ma puitu ang chawin a thlir alo ni chuti lain zero ma thung chu Niras Grover a tha awangin kumsom chung tang tura shem ani a tin fin fiana ati ralawangin kum thum chung tang tura ti ni bokin atan hun chung chu kumsom pathum ti na ni chu hei ba ka hian ko chuan poi khoi tu te pani hne na hian Nira cha chung te hne na cheng singa ve ve choi turin thu api boka
amai ro chu nira cha chung te tan chuan nira cha kha an ei bel birani a hei wang hian marei te pahnih hriamna chu khinle tum ma se poisa lama har satna an nei tla sia tin sarkar lampo chuan ko jo relna chu mi puite norna puin a hnial ngam ngong lo hi a boi thlak hle bok ani heti lai mekin zero ma man ani thole tualtha awanga hriamna achunga lek ani tho tv lama ti chaw a han ni chuan a thian ni chuan an oi theilawin mak an ti hle maya a chan pu an thian pa chu nu le pa ti ta na mi fil tak le lekha thiam tak ni si kha chutiang anga tv a alang chu mak an ti hle alo ni a chu mai ba ka an zir tir tu te po in zero ma chu lekha thiam thei tak ani thu soin a zirna atluang bok nen kumsang ni kum khan nda a inziak ting hiala hei mi hnuah hian naval engineering college a lut le in heta an zir tir tu te po hian mi fil le taima mason chaksi ni in an soi boka hetiang khopa mi tha le fil tia ming thang si hian man in control zolawa twal hial atha tak maidan hi hria thiam har hle ome amai ro chu ri ro lam zir mi te chuan zero ma anga an thiam na le fil na a an mi zia tak tak hlia tu te hian an theina chu arun phor chhuak le vak thin thu an soi thung ti chuan marei chu kumsang ni som pakhat julai thla khan chhuani in hetia a chhuah hnu hian chanchin bumi ti hna zero manena anin kar chu a top thu apong tamau maya hei hian zero maril ro le taksa a effect na sa hle ani ome a mai ro chu kumsang ni som panga le kumsang ni som pare chawbel khan maria i chu sum le pai chungchanga arin omlo awanga man ni le in a chhuale hnu po hian boina dang ati chhuwa zel awangin tuna po hian zon mek ani a chuti lain zero ma ero chuan atan hun lamang zo lovin alatang mek thunga ti chuan ni ras grover thihna atang hian pangai taka nung emo kan ti te po hian i sik na awang ti le boina shim shim awang ti in be sei lo lutuk thil an thlen theidan atar langa tin mi fel le tha anga lang ti po hi rapthlak takin an che thei ti a chen pha hle bok ani